Zanina kan thupui tur kha fakna thil tih theihna leh fakna leh tunlai khawvel tih a ni a. I a faktu zinga kan sawi tur te lawmawm ka ti. Tin, in bula zai a nuam ka ti khawp mai a. I zanin pawh zai tam kan chakna chhan pawh chu lai chu ni. Duh deuh mai a Pathian fak hi chu kan dam vawng vawng hian ka hria hei keimah hian ka chhungril hi dam thin hian ka hria. Pawn lamah hian nektu nei mai la maw chu fakna thil tih theihna chuan damna hi a lo awm nih chu maw. Chu chu keimah hian zan hian pawhin nuam ka ti a, i inzingah ka lo tel thei hi ka lawm khawp mai a. Tin vawiinah Sihphirah mitthi kan vui a, ka bulah hian UPC pa mihlim a thu a, a piah leh chiah hian tawng thei lo a awm bawk a ni. An lam ve ve a, chu mihlim pa chu a zaim lo, engtin emaw awki dang daih hian thil te a ti thin a, chuan tawng thei lo hi a lam a nih chu. An ti thin tia an ti thin a, aaa tiang deuh lek hian a ti chauh. Chu chuan Pathian fak thei ka nih ka hlut zia vawiin chu ka rawn chhar thar khawp mai. Fakna ka Lalpan min pe, a fak chak a hmelah an nui ve ringawt deuh thin a, mahse a aw chhuak tur a nei lo nih chu. Zaninah hian chutiang ka nei chu ka rawn lawm haw lutuk a nih chu. Ka hmang nasa khawp ang tih thinlung nen khan hei ka lo kal a nih chu. Chuvangin Hei hla te pawh ka phuah ve a, ka la ti zo chiah lo maw? Chuvain aw sang khat pawh nei la, i tan vek hlan ka duh ang tih daih ka ziak a nih chu. Zai aw dang pawh i nei leh la, i la tawk zo lo ka ti, pakhat chauh min pe sia turu. Lalpa hian aw sang khat pawh min pe sia, ama tan bawk hlan hi chak awm a ni turu. Min an sawi theih loh, an sak theih loh laia nang leh kei kan an nui ri thei te, Pathian kan fak thei hi ei kan van neih advantage kan ngah lutuk. Chung atana khawngaih rawngbâwl hna zaninah Lalpan min han ko te hi lawm chunga rawngbâwl hi a van tha dawn em tih ka rilru a lo awm a ni. Psalm 47 in a chang khat thu ah Pathian thu i ngaithla ang. Lalpa chu fak rawh u. Kan Pathian fak a zai hi tha si a. Ti tawp mai ni chu, chumi chu chu a nuamin fak hi a awm reng a ni. Psalm 47 chang khatnah chuan Pathian fak a zai a tha, a nuam, fak hi a awm reng a ni ti. Tin, Tirhkohte thiltih bung 60 chang 25 atangin Tirhkohte thiltih bung 60 chang 25 atangin Nimahsela zanlaiah Paula leh Sila chu Pathian hnenah an tawngtai a, hla an sa a, mi tangten an ngaithla a, tin thawk leh khatah lir nasa takin a lo nghing a. Chutih chuan tan in lungphum te lam chu a nghing a, tin kawngkhar zawng zawng chu a inhawng nghal a. Mitin kawl bun te chu lo inphelh ta vek a. A thu thianghlim kan chhiar Lalpan kan tan malsawm rawh se. Amen. Augustine-a chuan vawi khat zai hian vawi hnih tawngtai a hen a ti ni awm e. Vawi khat i zai hian i vawi hnih tawngtai a hen tiin a lo sawi thin a ni. Kohhran te pa zing ami chuan chuvangin zaninah hian Pathian fak hi chu i a pui dawn hle mai, a lo hlu dawn hle mai tih ka ngaihtuah a. Tin zan dangah pawh ka sawi tawng khan Pathian fak hla ni lo pawh hi khawvel lam hla te kan tawngka hrim hrim hian thil a ti thei vek. Kan ngaihtuah ngai em? Pathian fak hla chauh ni lo. Kan nun, kan tawngka hrim hrim hian thil tih theihna nei tawp a nih chu. In ngaihtuah ngai emaw? Hei Pathian chauh a, Pathian fak hla chauh hian emaw thil ti thei kan lo ti ang tih ka hlau deuh a. Eng pawh ni se langin i Pathian fak hla ni lo pawh hian love song pawh hian thil a ti thei a, ka tawng hrim hrim pawh hian thil a ti thei. Chumi hriatna chu in hria in i ka ring a, tah chuan entirna pakhat lo hmang tai langin helaia mi kan thianpa kha hnenah khan i i va hmel tha ve, en reng reng pawhin i fel tih hriat han ti la, a thin a rim dawn lo reng tan an nung ang a, min hmuh dan a dik ngei ngei ang. Amah chu fel a ni, a positive a ni tiin min hmu ngei ngei dawn a ni. Chu ka fakna tawngka chu a thinlungah an nung dawn tlat mai a nih chu. Chutih laiin Mami in awm em ka siam chiah lo va, ah Mami Mawi khan maw hmelchhia ti che han tih min han tih chiah khan tah hian a rawn nung nghal turu. Nia kan ti thei lo reng reng. Amah ka che fe zawk. Hei, a rawn kal nghal pawp pawp mai ni. A thlarau kha rawn chhuak nghal rang lutukin leili rang lutuk hian tian a rawn chhang nghal thin nih chu. Engati kan tih chuan a nung tlat alawm. Kan hrethiam em? Chuvang chuan chhanna nen min thin ur a ti kiang chhin a tih te hi a lo dik lutuk a. I in tawngka chhuak chu chi al khawngaihna tel tih te hi a lo Pathian thu em em a chu a nung sia. Chuvangin khawngaihna hi a nung rei a, khawngaihna te fakna te hi hmang nasa rawh u min tihna a nih chu. Chu chu a lo Pathian thu khawp mai. I kawr chu thian hi van nalh em em mahse ti deuh hian thui la han ti kher ang hei mahse tel lo chiah chiah zel i lo pawimawh khawp mai turu chhungkua te pawh ka inhau a emaw thian te pawh ka inhau a a lo nih tak chu han ti te ka thiam lo a nih chu han ti ta hei a slaran tel hi chuan buaina hi chhuak ngei ngei mai nih chu a nih chu hei. Facebook ah te IG ah te pawh kan tawngkam reng reng hi a mawi thiang ber hman tur a lo chhiartu mood a innghat leh nghal. A mood a chhiat chuan ih a chhiar dan ki hi dang daih thei nia. Chuvangin nia han tih te pawh hi N-E-A zawh hian A han belh leh tel hei nia maw? Khatiang deuh hlek khan tawngkam hi lo pawimawh khawp mai. A thinrim lai taka thil va thawn chuan e ih A lo chhiar dan te kha lo pawimawh. Chuan kan tawngka hi pawimawh lutuk. Zanin fakna mai ni lo, fak lohna pawn thil a ti thei, tin love song pawn thil a ti thei. I nunah hian a nung dawn. I sak hnem chuan maw a rawn nun hun hi awm dawn ka sawi fo thin. Ngaihzawng ten min han then a, khawvel lamah kan lo tlak chhiat chuan Kan love song sak thin a phuahtu ten an haw lo turah ngai tai langin aw engan nge maw khuanu hian hring nun hi lo duan le han ti chuan hrui hrual hi a hnai thuak mai ni a nung tlat thin. Chu chu hmangaihna chungchangah pawh hian a lo ni tlat mai ni chu. Tunlai Pathian fak hlan hla ni chiah lo ah chuan Saiwana hla ah ka pakhum a ti te hi a that em em na chu retheih leh harsata pawh mi tam tak lungawina pe a nung tlat. I khatiang chiah khan hla tha hla tha pawimawhna em em chu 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 ni ta a ni. Love song hi pahnih ka phuah ve tawh a. Pakhat phei chuan sexy mai mai khawp a, mahse hre chuang miah lo in ka ring a, sawi lo ila chu hei poetical word mawi lutuk bel lei, bel lei in hre ngai em? Bel lei tih chumi atanga hei tih ngaihruat theih tur mawi lutuk mai hi nia. Pakhat chu ka bialnu hlui kha hei ka imagine in maw bazar ah khan khulai bazar ah khuan ka zu hmu leh tawh a tichuan keini kan nu te nen kan lo kal a ani hetah a rawn kal kan han inhmu leh vel inbiak rem chiah tawh si lo khang lai bawr vel kha lunglen thlak deuh hi ka phuah mahse a lo lar palh lo tu phuah nge tia min zawng chhuak ang tia ka lar deuh lek a kan tih na chu mi pakhat nih ka duh vangin ka ti chhuak ta lo a ni. Min min hriat dan hi pakhat awm rawh se tih kha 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 sual than pawh ni lo mai thei mahse mi hian nizana kan question ah khan mi ten engtin nge hria che sela i duh ber tih lai avang khan chulai chu hei kan ti chhuak ta lo kha a ni a kan sawi duhna lai taka chu love song pawh nung chuan Pathian fak hla i sa a i sa tama hla inzir tam hi i tan malsawmna tur a ni. I thlarau lam nun tan malsawmna tur a ni. Mi va zai sak, hei rawngbâwl va tih hian mi tan rawngbâwl riau a va inhriat hi a awm a nih chu, a nih pawh ni e. Mahse a tawpah chuan keimahni ban bawk kan lo bâwl. Zain pawhin retreat na hian keimah hi ka rawn in retreat nasa tawh lutuk hi chu naktukah pawh hian muanna vengah nilengin kan ti dawn a, Muanna Branch KTP nen. Chuan zanah thu ka sawi anga chuan Pathian hi chhunah Aizawl veng laiah a ni lo, Aizawl kohhranah chuan zanah Muana vengah ka kal leng a, hei chuan thawh tan zanah Kolosip ah duhsak in kan kal leng a, hei thusawi char char ka rawn in retreat hi ka tan pawh tha lutuk a nih chu. Maw thil dang hi sual hi kan ngaihtuah hman lo reng reng a, Pathian lama tul pawimawh zia nawm zia chu maw mite kan rel hman meuh lo chu ni a nihna takah chuan maw chutiang vel chu Rawngbâwl nei a lo ṭha lutuk a nih chu. Amaherawhchu i kan Pathian thu ṭhat leh zualna chu i mak deuh chu mi kan fak te hian fakna ṭawngkamah chuan a faktu kan lungawi tlat zel hi ni. Kan hlim tlat zel. Lalpa ṭha kan ti keimahni nuam kan ti daih nih chu nichin kan zai te kha. Tiru, Pathian kan fak a kan hlim daih mai ni. Chu tak chu fakna chuan thil an tih theih zia chu kan nunah hian a lo kal thin a chu. Tin Mizo te aw hi Lalpan min hmang lutuk zai chu Zaipawl te ina tlemin kan sawi zau ve hret ang a. Mizo Mizo te hi zai a rawngbawlna Lalpan min hmang hnam dang ai hian min duh ngem aw ka ti thin a. A chan chu hemi kan leili hian Hindi pawh hi a sa mai thei a. English a thiam a, i thil chi hrang hrang hi kan lei lian a man chak bik lutuk Pathian hian Mizo te chu hlama rawngbâwl turin min ko nasa a ni ka ring. Vai ho hi chuan an harsat khawp mai. Vai ho hi bawkbawn han ti teh ti lo, vawkbawn an ti tlat mai ni chu. A mak lutuk. In hre ngai em an tih dan kha. Ei vawk han ti teh ti ve chu bawk an ti leh daih bawk se. A nihna lo ve ve ah khan an hmang thiam tlat mai chu vawk bawn an tia a nih vawk an ti la bawk an ti leh bawk sia. Chuvang chuan kan tih zawk chu keini chu Pathianin kan leili hi min pe tha lutuk. A fak hla hmanga hla hril tur hian a fak hla hmanga chanchin tha puang dah tur hi min duh. Eng hla pawh sawi la, a mak lutuk Mizo pawh hi ka en ti thin a, matric pass lo English hla sa thiam deuh deuh hi ka hmu theuh mai nih chu, biak tlak chuang miah lo tur hi. Mahse sap hla sa a mawi em em mai nih chu. Pathian hian min van hmang nasa e aw tih hi ka rilru a lo lang thin chu ni. Ei mi thenkhat chuan a biak tlak miah si lo a sa ve leh ringawt an ti thin, hei chu mental a dik lo. Chumi ni loin ngatinge thiam si lo theti tak mai Lalpan mal a sawm tih ka rilru a lo awm thin nih chu. Chuvangin Pathian hian min hmang nasa. Ka hriatthiam dan chuan Korean ho hi chu tawngtai turin a ko deuhin ka hria a. An tawngtai nasa em em mai ni Korean ho chu maw. Tawngtai tlang pawh an ngah. Chuvangin Mizo hi chu khuarinah kan zai a, kan hlimin kan zai a, kan lungaiin kan zai a, motor a kan chuangin kan zai a, i kan awmna apiang kan zai tawp mai ni chu. Chuan Mizo leh Lunglen hla hi chu a inzawm lutuk a, chu chu Lalpan min pe nasa i min hruai nasa niin ka hria a, a lawmawm ka ti a. Tin, Pathian hian enge a lawm ber kan tih chuan fak a ni mai. Maw? Pathian hian fak a lawm ber. A Pathian lo pawhin kan lawm alawm le tiraw? Min faktu bulah chuan chuti takin kan ah thinrim thei lo chu nih deuh ber hi tiraw? Min ngainatu bulah chuan a thinrim thei miah lo. Pathian hian fak a lawm a ni. A lawm ber faktu zinga in lo tang hi in van nei tawp a ni mai. Hmanah chuan ṭih tur, zah tur hei tih deuh khun khun tur. Ka ka a sual pawh ni lo kohhran hei sakhua chu a muk tur a ni. A dik reng mai. Sakhua hi chu muk ngei ngei tur a ni, a zahawm tur a ni. Mahse Pathian hi hlauh tur a lo ni lo. A nihna takah chuan len dunpui tur, ngin ngaihzawnpui tur a ni. Pathian hi ngaihzawn tur zawk a lo nia. Chu chu tunlaia Pathian thun sawi chu relationship an ti ta a nih chu. Maw? Relationship. Chuvangin Pathian hi kan relate chuan, Pathian nen kan relation a that chuan a lo nuam em em mai nih chu. I ngaihzawn hi ni mai, i ngai, i ngaihzawng nei te pawhin awm ve tawhin ka ring a. neih mamawh tak te pawh awm thei nia ah hei ngaihzawng te pawh hi a neih loh te pawh hi tha khawp mai ngaih mizo hi ngaihzawng neih loh hi lak lo maw te an ti lek lek thin in ka hria min ti hnawk tu thil dang kan mamawh lo a lo ni fo zawk lehlamah chuan ngaihzawng hian min ti hnawk ve khawp asin turu tin in neih tum hun hma hi chuan chuti lutuk in uar lo mau lo pawi lutuk lo. Entina kum 27 vela nei tur te kha an naupang pawl kha engzak in ni ang a, hnih thum vel te in lo ni mai thei a, a la hmanhmawh thlak lutuk lo. I chu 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 zawk a chu ni ta. Tah chuan relationship chu inngaihzawnna atangin lo en tai langin i Pathian chu ngaihzawn tur a ni. Kan ngaihzawng te bulah chuan e a nuam turu feeling a awm thin. Ngaihzawng neih dan in hre vekin ka ring a, tuman zangkhat an lo lenna ah palai rawn tir rawh in tih in hmanhmawh viau te a nih loh chuan in tih nghal ka ring lo ni. Tu kan va text keuh a, true single em tih reng reng an van ti a, chutah hnuah gle an lo ti a maw kan reh leh vang vang a, sawi zawm leh hi chu kan chak maw mahse kan sawi zawm leh mai lo. Chumi hnuah chuan thin lai che emaw kan va ti ve zawk a, anin ah han duh nghal a lo hria che an reh deuh vang vang a, kei pawn lung lai che emaw rawn ti ta. Tah khan ni dang kan hmuh reng kha a dawtah chuan kan kan in en dan kha lo dang tan ta chauh a ni. Maw? Tah chuan a lo dang a, kan han inhmu a, ni danga inzah ngai miah lo ten kan han inzah thar leh ta. Kan in en pawh khan a lo 4G nghal deuh chuai chuai ta a ni maw? Tiang khan a lo awm a, chumi hunah chuan kan va leng tan ta a ni maw? Kan leng a, kan leng rei telh telh a, an thutthleng hi a sei mah mah a zau hret a ni kan ti a, tiang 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 a awm tel tel a tiang chu chu a ni. Hei kan inhmangaih dan hi kan inhmangaih em hi in hriain ka ring a, chumi hnuah kan inhmangaih tak tak chu i contact list a mipa hming zawng zawng paih vek rawh. Discord ah ka veng tlat dawn che nia tiang chi zawng zawng leh khan an lo kal ta nih chu kan sawi tum chu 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 hmangaihna a ni. Pathian chu ngaihzawn pui tur a ni. Kan ngaihzawng te chu heta an awm reng a, an haw dawnin ih KTP nula chuan kawngka biang thleng kan thlah a, KTP cigarette chuan varanda pel an ṭhiah a, khalai kha awm ṭhin nih chu. Tah chuan haw kawngah thleng tawh em kan ti leh ka la ingaihsak em em a. Tiang ang tak hian Pathian i ngaihsak ila chu kan tha tlang awm hi ka ti thin hi chu maw. Lalpa thleng tawh em tih te hi hei rilru maw a mu tawh a muah muah khan an ti phei la ti han kan tih chu engmah hi hreawm loh relationship ah chuan zan hian Pathian hi maw i ngaihzawn chuan maw i i i ho te te a i biai be mai ang. I ngaihzawn loh chuan i dam lo in i biang. I ngaihzawn chuan scooty chuan pah pawn Lalpa vawiin chu in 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 sawi thin ang tiraw a van nuam nang nen chuan min min han pawn pawi lo nangmah ka nei che lawm kan ti thin. Chu tak chu in ngaihzawnna a ni. Chuta tanga fakna chuan thil hi ti thei tlat mai ni chu. Min hmangaih lo tu ten ka ngai ka hmangaih chen tih te chu ho e tiraw kan ni ngah mah thawk lo. Mahse hmangaih leh hmangaih inkarah chuan maw kei chu I love you tih vel te chu a enge ni a ril lo ka ti. Mizo tawng nge sawi a lo har khawp mai a. Mizo tawng hi a lo ril a nih ka ring a. I love you han tih liam puat te hi har miah lo. Mahse ka hmangaih che han ti tawh tur hi chuan patling hi aw tuai rut mai ni mak vel tuk. Har ve lutuk a nih chu maw. In hmangaih relationship maw hete chu chu zanin ah pawh hian kan sawi duh chu Pathian hi in hmangaih chuan fak nuam i tiang a maw a chanchin sawi nuam i tiang. Min duhtu chanchin sawi te chu nuam ve et rawh. E hmanah zaithiam pakhat ngaihzawng nei a awm a an tuipui khawp a. Enge han ti la a bak hi chu amah a vek khi ni tawh mai. Zawh zawm hi ngai tawh lo sawi char char mai. Tunlai han ti la a bak hi chu ti sawi ngar ngar. Nga engvangin hmangaihtu chanchin hi sawi a nuam a ni. Zanian Pathian hi i hmangaih chuan a chanchin sawi nuam i tiang a, amah fak hi nuam i tiang. Chu chu a lo pawimawh em a, chuvangin Lalpa hi ngaihzawn tur a ni. Kan try ang, zania pawhin kan thlarau dinhmun in chen lo ang ka ring. Chuvangin lo try rawh. I tirah chuan Lalpa ka hmangaih che tih hi lo hrilh thin rawh. I hmangaih nghal kher lo ang, a rei telh telh ang a, i in inhmangaih telh telh ang. True. Mi pawn a tir chuan min duh lo, an duh loh ve thin in awm em ka hre lo a. Thaw, mahse thaw rim viau chuan min duh ve mai. Thaw rim hi pawimawh khawp mai ngaihzawnna pawh hian. Chutiang chiah chuan Pathian hi vuan tlat la, chelh tlat la, i hmangaih thu hi hrilh thin la, in relationship a awm dawn chiang. Hmangaihtu zawk che lo ni sa bawk sia. Chumi chu ni, chumi chu Lalpa ka duh che ni aw ti la, fak la, a fak hla sa tam la, i nunah a lo nung anga, i nuam hi ti mai dawn a ni. Chu nuna chu a pawimawh em em mai, kan ram hian chu transformation a thleng a, Pathian hi an ngaizawng tawh tunah chuan turu an feel thin tawh a, nuam ti deuhin an fak tawh a nih chu. Chulai tak mai chu zan inah hian chumi thleng tur law law chuan thlarau lamah intichak la, nuam ti khawpin fak la, tichuan rawngbawlna a ni tawh lovang a, hmangaih te nen in thawk ho a ni tawh zawk ang. Chu chu a dang daih. Hna reng reng hi maw? Rawngbâwl nâna hman chuan a hahthlâk loh reng reng. Mahse inhlawhna anga hman chuan engkim hi a hahthlâk vek. School te eizawnna hrim hrim pawh hi maw inhlawhna anga pawisa hmuhna anga i hman chuan maw i hah fo ang. Mahse rawngbawlna, Pathian rawngbawlna i hman chuan hah kha nuam i ti thung ang. A dang daih. Chuvangin i hlawh i en lovang a, i hlawh, eng nge i va inhlawh chuan i hlawh i la dawn. Mahse rawngbawlna a nih chuan lawmman i dawng thin ang. Chu chu a dang a ni. Chutiang tur chuan zaninah hian kan inbuatsaih theih chuan a tha ngawtin ka ring a. Pathian chu fak a tha sia, in hmangaihnaah chuan maw i zaninah pawhin Pathian fak tur chuan i mamawh ber chu relationship a ni. Hmangaihna kan vengah khuan kan kohhran upa pakhat hi hmanah a bial nge ni ngaihzawnga a rim lai chanchin an sawi kha i amah kha mnf a zu chang haw a rawn haw leh tawh senior lam khan pawl sawm zirlai emawni hi a ingaizawng tlat mai a a rim a man ropui mai si a ni kha mnf atanga rawn chhuak leh tawh engmah zir tawh lo hman sia a ni a hmeichhia lehkha zir ni sia. A leng zing lutuk a, a hmeichhe chhungten i lo leng zing mah mah lo maw an ti a. Chutiang chi chu in awm ve em ka hre lo a. Ani chuan nia a ni a ti, a mak lutuk, ka tei ka tei a, ka rawn lut leh mai thin ni tia a ti a. Chu ngati ngati nge ka tih chuan a hmangaih tlat alawm. Tum lo mah se a tei a tei a lut leh mai thin. Zan hian Pathian pawh hi maw kalsan dawn mah la i hmangaih chuan i tei i tei a, amah nen bawk in in inkawm zel ang. Ralkhat chhaih nen a inang miah lo nih chu. Chuan Pathian hi i relate pui theih chuan zan pawh kan tawngtaina tur te hlam anga kan fakna turah hian amah duhna nen maw amah ngaihzawnna nena kan biak chuan i thinlungah thil a ti thei dawn. Tin, rawngbawl kan tih lai kha kan tan vek rawng kan bawl a ni. Aw, chuvang chuan zaninah hian Pathian chu hlimna a ni a, hlimna a ni a, hlimna min thlentu a ni a, zaia chawimawi tur a ni a, fak tur a ni a, kan hnaih theihna hmanraw tangkai ber zinga mi chu amah fak hi ni mai. Pathian i i Pathian leisak hian i hnaih nasa thin ngawt lo maw? Tiru, i feel thin in ka ring. Tunlai hla ka duh deuh pakhat kan sawi lawk awm. I hemi Kristian labu number 22 na ah Cross ah chuan thisen hlu a awm, Cross thianghlim chu ka hmu. Thisen chu Isua'n min hriattir ka tan hmana luang kha tih kha hmania nu ho khawmpuia kan sak lai khan a chang thumna hi tia kan lam kual lai hian chawhnu ka sacrament a nia thu ka sawi lo a. Tah chuan lam tualah hian ka lam a ni. A zangem Cross hlu tak mai chu Cross chu ka han thlir a, ka phur kang ve thei dawn mi ka bei ang crown chu tih khan a zangem Cross a hlu tak mai chu aw a chang hnihna aw aw Cross chu aw Cross ri tak mai chu Isua'n ka tan a pu tih lai zawk hei Cross chu aw Cross ri tak mai chu Isua'n ka tan a pu tih hi Rit tak mai chu tih lai hian ka rilruah Lalpa a rit viau a mi tih kha ka lam lai hian ka zawt a nih chu maw. Hei kan lam pah khan Lalpa a cross chu aw cross rit tak mai chu tih a rit viau em tih kha ka zawt a nih chu ka thinlung hian. Chuta min chhanna ni awm ka rilruah lo fiah riau chu a cross hrim hrim kha chu rit lutuk lo ve. I sual leh inchhungkaw sual ka phurhnah hian ka chau zawk a ni. Tih hi ka thinlungah lo awm nih chu. I sual, i lungngaihna te, i manganna zawng zawng ka phurhna lam kha ka chauhna zawk chu ni. Aniang a rit ang Lalpa nih chuan. Mi pakhat sual pawh ka phur zo lo nia kei chuan. Chuvangin kan chhungkaw sual te, khawvel zawng zawng sual i phur hi a rit dawn a nih hi. Tih kha a tak hian ka zu hriatthiampui nih chu. Cross, aw cross i to Isuan ka tan a pu. Zanian chu chu kan chhungkaw tan ka tan putu cross putu Lal Isua hi a fan ropui em. Ka sual zawng zawng tantu lungngai taka tuarna kha Kalvari an a nghat. Chu chuan keimah chu min khawih thar khawp mai a tunhnaiah hian. Tin Kristian labu number 445 na i hun ti thianghlim la hei chu hmun dangah pawh ka sawi tawh tihah hian a tlar thumna chang khatna tlar thumna lai hi ka duh riau awm a i a rau lutuk ang chuan a lang lo mahse a nunah hian lo pawimawh khawp mai chu chu Pathian fate thian la tih hi kan sak lai a rawn nung em em mai ni chu. A va pawimawh em ringtu tan hian Pathian fate thian neih hi a van tha em. Zain pawn Pathian fate ka thian in nih hi ka tan a van tha em. Thil dang chu nise hmun dangah kan ti ti dang daih ang, kan topic a dang daih ang. Zain pawn pawimawh lutuk chu rawngbawltu zawng zawng teh u, tunge i thian? Pathian fa ni em? Chumi nih loh chuan maw aw inteh discount lai nih hi tih te a nih loh chuan khawi ami ngei thin bik ka duh ve sin maw oi phone ka awh tawh zia hi ka phone hi a hlui tawh lutuk a apple hack ngei mai han neih ve te hi ka chak tawp a nih chu maw. Chung vel chu enteh mak deuh chu in ni vekin ka ring. Mi in a inlen pawh hian maw Pathian thu sawi loh theih lohna a awm ang a. Pathian thu sawi theih miah lohna pawh a awm ang. In in hi Pathian thu sawi theihna in a ni em? In thian hoin Pathian thu in sawi ngai em? Pathian fate thian la tih hi chuvangin min Pathian fa hi min thian rawh se. Hrethiam em? Kan rawngbawlna tur chu maw mi va zawng mi pawh kan zawng ang mi zawm kan ni tur a ni. Kha englo pawh kha enge ni chaw eikhawm ni khawh an la sawm tawngtai tur an sawm ve ngai miah lo in awm em tih ang chi te kha maw i nawi ber ni chu te khan an tih kha chumi awmzia chu mi hian keimahni hi Pathian fa niin min hmu rawh se. Tin keimah bikah chuan ka peng ka peng leh thin a ka lo tui deuh a, keimah bikah chuan i ka tling zo lo na a kan unau hi pakua kan nia, mipa panga hmeichhe pali kan nia, ka tling zo lo na aim in life pakhata ka neih ve a awm a, chu chu kan unau Josefa ka ni dawn tih hi ka rilrawm ve a nih chu. Kan unau Josefa chuvang chuan rim takin lehkha ka zir thin. Mamawh hun an pur theih turin thlarau lamah theih tawkin ka tang thin. Chuvangin kei aia lian zawk, fel zawk, hausa zawk an tam lutuk. Mahse thil tihkhawm nikhua chuan Mama'n sawi rawh se, Mama tawngtai rawh se. Kan inah chaw kan la eikhawm hnem ber bawk. Hausak kan unau Josefa nih kha ka tum ve hrim hrim a nih chu. Maw? Chu chu pawimawh lutuk kan nun atan hian. Chuvangin an van sual em lam a ni lo. Hemi te khai chhuak tur hian Lalpan keimah hi min lo ruat a nih hi tih thinlung hi lo neih tur a lo ni. Unau Josefa nih i tum ang u. Hausak ber lam a ni lo. Tru a tikhawmtu hausakna chu kan sawi tawk a thinlungah daih lo maw awm. Chu chuan kan fel ber tihna pawh ni chuang lo. Mahse mental hian Pathian fate kan ni a, kan inah lo zalen rawh se kan unaute hi. Chaw eikhawm a sa chi hnih chi thum a ngai lo. Tru menu khat pawn a eikhawm theih. Chutiang ang chu nih tum hrim hrim. Chu chuan a nih chuan thlarau lamah intihchak kan tum a, I hna lamah pawh ṭan min lak tir a nih chu maw? Khatiang khan nun kha hlut deuhin engtinge kan hman thei ang? Unau 12 an nia Jakob fate kha an fel khawp mai, Beram te pawh an veng ṭhin a, ranrual te pawh. Mahse, Josefa kha chu hrehawm a tuar nasa ber a, a tawpah chuan an chhungkua thlarau nun chawmtu, thihna laka khai chhuaktu chu chu zawk chu a ni. Chuvangin pressure ri dawn hi hahpui nan hmang suh. Challenge ah hmang ang che. I hah poh leh Lalpa ka van hlu em ti thin ang che. Chu chu lawm kan hlu. Enteh hman ni leng i Lalpan a ko khat lutuk. Mi buai a ko thin. Zirtir te koh pawh hi mi buai a ko thin nih chu. Chuvangin chhehchhawl chhungkaw chhehchhawl in awm mai thei a. Lawm tawp rawh. I i fel ber tih ta ni mai. Ke nupui te pawhin nei leh dawn ila kei chu an unau zingah pawh chhehchhawl hi ka va thlang nalh ang ka ti. Pasal in neih dawn pawn an unau zingah i a pawimawh ber va ngaizawng ang cheu. Pawimawh lo ber in va ngaihzawn chuan mo ah in pawimawh lo ber ang. Chu chu ni mai. Tangkai lo berin va neih chuan. Chuvain ho kan zavai hian chhungkaw Josefa nih tum vekin rawn bawl ila, tah chuan malsawmna lo awm ang a, fakna lo chhuak dawn nih chu maw? Chutiang nun chu kan neih theih chuan a tangkai dawn lutuk a nih chu. Tah chuan Bible ah hian ka peng thui leh ta deuh, ka kal leh ta leh. Fakna hi langsar tawp a hi fakna bu ni mai tiraw nihna takah chuan Psalm phei chu engati kan chhiar leh thin kan tih chuan maw hla hi a mawi a ni. Hla hian min hneh a, inkhawm hruaitu deuh zawng zawng dawhin Psalm hi kan chhiar deuh zel turu. Fakna hian thil a ti thei a, kan nun a hneh em a kan chhiar leh mai thin a ni. Chu fakna thil tih theihna chu a tangkai em em mai a turu. Leiah pawh hian kan fak ang a, chutah chuan zaninah hian kan sawi duh chu ih fakna thil tih theihna tam tak sawi tur a awm ang a, tah chuan kan Bible chhiarah khan ih Paula leh Sila fakna kha kan hmuin ka ring. Hemi te duai tih a mawi hi kan ring lo khawp a. Vuak hrep nu leh nghal, kawl bun leh nghal, rip chhunga tang leh nghal kha anni duai hi a mawi ka ring lo ni. Mahse Lalpan zu hmang tlat a mawle, in ngaihtuah chiang ngai em? Lir nghing siamtu an fakna leh tawngtaina kha a van pui e aw. Helai hi ngun taka ngaihtuah chuan fakna thil tih theihna kan sawi zing tawh a dik pawh a dik a. He an fakna ah hian ka rin dan chuan an vaw nasa sia hliam an neiin ka ring. Tin tan inkhang hun lai mi kha a tawp hian ka ring bawk a. Vai mite emaw thosi emaw tam hle bawk ang. Hiat lei thei lo chung khan Pathian an fak a. Mahse chu chu Lalpan zu hre tlat a mawle. Cornelia te chhungkaw chhandamna atang khan a tling tlat mai nih chu. Zanin an kan sawi duh chu kan kan choir ah hian i zaithiam ber lo mai thei. Lalpan zaithiam tha a ti a, min thlang a, chutih laiin a thiam hi a ngaih pawimawh ber a ni lo nih ka ring. Bible-a a hman ho hi a thiam ta lutuk a tih lam a ni lo. Harsatna karah pawh amah fak thin tute a lo thlang thin a, a lo ti chak thin. Hrehawm mahse i ta ka ni Lalpa titu Pi Lalruali chu hla tha tak phuahtu tlan tlat mai. Kan picnic na ka dawn ti vel hi Pathian in hmang ve a ni pawn an hmang tam lo mai thei. Hrehawmna kara a rah lo chhuak hian mihring a ti chak thin. Thlarau lam nun a pawl thin. Helaia an zai hi zaiah pawh hian zaithiam inti lo, rilrual lo insit ve deuh hlek te pawh i awm mai thei. Pawi ti suh. I tih tak hian a lo tawk reng. I zawng zawng a i zai hian a lo tawk reng. Ka sawi thin a, a then chuan in lo hre tawh mai thei. Naupang pawh hi hei naute nei in awm mai thei a, naute pawh hi a nihna takah chuan a tawng fiah lo apiang tawng kan lawm. Tawng thiam tir tawng te kan lawm em hi turu. I intitlei tawh deuh thenkhatin fiah lutuk a kan hming pum a mi han koh la maw Lalsang lian kha khan khar teh min ti chuan pin fawk dawng mi kan ti mai ni tiraw mahse i tawng fiah leh a de a sang a sak an ti hian vaite sawi leh teh sawi leh teh kan ti kan ti mai ni a fiah lo a mawi lo zawk hi he thinlungah hian a beng hian a ngaithla chak. Zaninah hian chu chu enge kan tih chuan thinlung taka thil min hrilh tute hi an thiam leh thiam lam ni loin Lalpan a thiam lo lo hi mi kei chu a bengah hian a lut mawi thin angem aw ka ti thin nih chu. Chu zawka chu i kan mawina a lo ni. A thiam apiang a lo thlang lem lo. Chuvangin zaninah hian i thinlung taka i zai a, khawngaihna ah i tel a, tin in in te inthlahrung deuha zai hi a lo tawk khawp mai. Mahni insit deuha zai hi Lalpan a lo lawm riau asin. Engati nge kan tih chuan thinlung a en thin a. Thinlung a inngaitlawm te hi lawm Lalpa ṭih man maw inngaitlawm te hi mal a sawm thin zawk chu. Kan confi lutuk hian tihsual te pawh i awl ve fo asin. Chuvangin Pathian hian thinlung a en thin avangin zai thiam lo i nih emaw tlemin kei chu a ka tling lo deuh i lo ti nih pawn zanin ah hian a tehtu ah i tling tih hi a pawimawh zawk. I sir a mi vanga thlan i ni lo. A thlangtu in a thlang che a. Chuvangin zai thiam lo an thlang che nih chuan Lalpan a mamawh che a ni mai. Mi rethei a thlang che nih chuan mi rethei rawngbawltu duh ni mai. Insit suh. Khi lam khian kan background a en lo tih hriat tur. I background a thlir lo, i nun hlui a thlir ngai lo, i hmel a thlir lo, i thinlung a en chauh zawk a ni. Chu chu i thinlung taka i pawm chuan maw nuam takin i zai thei ang. Chu chu fakna chu tangkai lutuk a ni chu. I zaninah hian thinlung taka fak mai hi a lo pawimawh khawp mai. Tin hei tlema musician deuh te kan awm a, Pathian hian music a hman zia hi kan hreng turu. Chuvangin zaninah pawh hian kan guitarist te, kan piano lam khawihtu te, heng zai hruaina kawnga mi zawng zawng te hi kan rimawi te hi Lalpan a hmang thei a nia. I sawi thui a ngai lo ang Davida perh khuangah Lal Sawla dam tlat alawm. Davida zai tih awm miah lo nia. Chuvangin i rimawi hmang hian Lalpan rawng a bawl thin. Chu zaninah pawh hian rimawi tumtute, rimawi perhtute, a vawtute zawng zawng hi Lalpan malsawm cheu sela, in thiamna lo tipung sela ka duh ni. Pathianin hruai ang cheu, a tanpui ang cheu. Zai pawla kan conductor te zai tu zawng zawng te pawh hi maw aw ropui ber, aw mawi ber a ngai lo. Thinlung a tih tak zet a kan zai chuan chu fakna chuan thil a ti thei. Chu Sila te fakna thawmah chuan Cornelia te chhungkua an dam. Chu aila dam tur chu awm in ka hria. Cornelia te chhungkua an dam tih an hriat te khan Paula te kha an van dam nasa dawn em tih kha ka ngaihtuah a nih chu. Tiraw? Mi an dam tih kan hriat hian kan dam thin tru. Min an lo ei, kan hlasak te an lo ei tih kan hriat hian keimahni min ei let thin. Chuvangin awmzia chu zaninah pawh hian nangmahah pawh i thinlungah hian lirpui a lo nghing tawh thei e. Harsatna i lo nei a ni thei e. Sual pawh i lo nei a ni thei e. Mahse Lalpa faknaah hian nangmah ngei hian i dampui thin ang. Nangmah ngei hian i hlawkpui thin ang. Nangmah ngei hian thlamuanna chu i nei ang a takin. Chu chu a awm nasa lutuk a nih chu. Pathian fak lai sak hian i thlamuang sawng sawng thin in ka ring tru. Hei keimah pawhin ka hlawkpui nasa thei lutuk. Tin Pathian fak la re reng i sak hian feel thin rawh. A la thu feel thin rawh. Chu chu tangkai lutuk in chan thin rawh a phuahtu ah te. Eng ang nge neih? Chuan a phuahtu chanchin te phuah dan hriat te i tangkai em em mai nih chu. Chumi chu i neih chuan mahni hian a lo nung thin a ni. Chutiang anga Pathian fak la enge ni mi mi tana va sak tur ni lo keimahni min hneh hmasa sela midang a hneh duh khawp mai. Min hneh loh chuan rin aiin a nung mawh deuh thin teng ka hria chang chuan keimahni hi chu thu chuan min ei ral hmasa sela ral sa a thi sa a rawngbawl chu midang hian a nung duh khawp mai. Saruang ni sa ah chuan min ei tur an lo hmu vat zel a. Chumi tak maia Pathian fakna rawng kan bawl chuan a lo tangkai em em mai nih chu. Chuvain zanin ah hian fakna hi chu mai chu i nge ni nangmah hian malsawmna in a la thawk nasa dawn. Chu nakinah chuan khawvel hi khawvelah sang ni sawmthum a natna nasa ber tur an sawi chu mental illness a ni. Tin khawvel hi i fight chho anga maw harsatna hi tam dawn lutuk. Eng emaw pawh i han hlawhtling la tuk leh chiah chuan khawi ang nge ka in admit ang, khawi ang nge admission ka zan liang tih hi a awm leh tho turu. Khawvel an nun hi chawl dawn tak tak lo. Chung pressure i dawn hun tak tak ah pawh chuan fak hlam ang hian i thlarau chawlh tir thin ang che. Tah chuan harsatna i neih te hian music ngaithla la, ring deuh deuh ten zai la, a nih loh pawn feel veng veng thin la, tah chuan Pathian thil tih theihna i hmu thin dawn a nih chu. Chutiang tur chuan zaninah hian kan rilru siam thar ila a tha in ka hria a, Pathian thil tih theihna hi a awm a ni. Tin, fakna ralthuam kan hre vek nga, Lal Jehoshaphat-a te kha ti ru, Moab-a thlah te, Ammon-a thlah te khan tikhan an rawn bei dawn a, tih ngaihna a hre lo a, Tah chuan engtin nge an tih kha? Pathian hnenah khan, Lalpa tih ngaihna reng reng ka hrilh, i lam ka lo hawi tawp mai ni ti. Mihring lama tih ngaihna hre awm lo. I nunah pawh hian mihring lama tih ngaihna i hriat loh chang awm mai thei. Chu tak chu zan ka sawi duh chu beidawn nan hman loh tur a ni a. Chutiang anga harsatna leh lungngaihna lian tak i tawh hun chuan Kalvari tlang hnaih a hun a ni tih hriat chhuah tur a ni. Lal Isua pan hun a ni. Thawkrim leh phurrit pur te ka chawlh tir ang cheu titu kha min phurhpuitu tur hnenah khan kan phur zawh loh ni chuan Lalpa i phurhpui ka ngai nia aw tia tluk luh hun tur a ni. Mi thenkhat chuan chutiang an tawh chuan Pathian hi awm leh lo mawn le an ti thin nih chu a hman hun takah khan an ringhlel thin. Chu chu pawimawh lutuk. A hman hun taka Pathian kan rinhlelh chuan enge ring lo mi nen kan danglam chuanna. Hlim hrim hrim te chu kan thiam vek alawm. Lungngaih nia Lalpa hman tangkai thiam hi pawimawh lutuk a ni aw. Chu chu Kraws a kan kun leh hun tur a ni. Jehoshaphat-a te pawh hi tihngaihna ka hre lo a ti. A tihngaihna hriat loh lai kha pui lutuk chu maw. Tihngaihna hre lo lai taka Pathian khan a lo hriatsak khan engtin nge tih kha he indona hi i indona a ni tawh lo. Lalpa indona a puansak daih. I phurrit Lal Pathian nena i pek hian maw Lalpan i indona a ti tawh lo, amah leh i phurrit indona a ni tawh sin. Kimawni hian do hneh vak kan tum a maw? Chu chu kan buai thin. Nghah tur Pathian hi. Tah chuan chawlh der tur tihna chu ni miah lo. Ani aw Lalpa han ti mai rawh aw tih lam chu ni chuang miah lo. Tah chuan keimahni kha min hmang let thin. Tah chuan zaipawl kha hmang tlat mai a ni. Hemi nia zaipawlah hian min hmang se ka hlau awm tih ka ngaihtuah mai mai nih chu. An la hmang ngai awm si lo zaipawl kha indona te hian an ni hun lai kha chuan entir nan thal te kha lo ding sung mai sela zai rawh le ti se kal tur ni se a har dawn hian ka hria nih chu. Mahse Pathian thu hi chu mi hian an lo ring khawp a. Tah chuan zaipawl kha hmanrua hmang a nih chu. Zaipawl an zai a, chu chu a hmahruai a ni. Zanin an chu chuan zaiah Pathianin a hman nasat zia a lang theiin ka hria. Pathian fak nen thil a ti thei a, hmelma te chu an tan chaw lo ni ta zawk a ni. Chuvangin fakna hian thil a ti thei a, tin hman tangkai tum ang che. Thil a ti thei tih chauh hi kan sawi tur a ni lo, kan hmang tur a ni. Tunlai ringtu tam tak chu nizan pawh khan ka sawi teh maw, Pathian tui kan hmang tangkai thiam lo. Hei hi hman tangkai tura pek a ni. Hriat a ni lo maw? Chu chu Mahatma Gandhi Pathian thu hriat an ti thin. Mahatma Gandhi a chhiar a tha ti lutuk. Mahse hmang lo, chuvangin that tih ah a zo thin an ti. Bible hi i tan that tih ah a zo nih chuan awmzia awm chuang lo. Hman tur a ni. Engah mah ka kalsan lo ang che titu hi hmang la i thlamuang daih mai dawn alawm. Maw? Chawi mawi la chawi sang ang che tih te hi harsatna i tawh lai tak hian chawi mawi daih la. Maw? Oi kei chu enteh ka lungngai thei lutuk a intih khan i buai thin alawm. Chawi mawi la chawi sang dawn che alawm. Amah chawi mawitu hi alawm a chawi mawi chak. Chuvangin zaninah hian chu chu ralthuam a hman daih tur Pathian fak lah kha rawngbawlna la ni siam tlat lo chu ral weapon ah hman tur i weapon ah pa fakna hla hmang rawh. Amah fakna chu ka ka chhuak fo ang tih kha weapon ah hmang la tichuan chu chu i pek chhuah chiah kha input ah lo kal ve leh ang maw chu chiah chu rawn lut anga malsawmna ni dawn a ralthuam a lo ni ve leh dawn nih chu chuvangin hla insak anga maw i Keimah pawh hi hei Pathian hlaia min hneh nasa thei khawp mai a, Lal Isua ka neih chuan ka re thei lo ve han tih hla te hi re theih lai taka sak chi ni. A tangkai lutuk chu chuan lungawina min thlen thin nih chu maw. Amah nen kan inpawl chuan dam chhung ka tawp piang hi lawmna tur hlir a lo ni han tih te hi in sak lai hian in feel thin em? Amah nen kan inpawl chuan Dam chhung ka tawh apiang hi lawmna tur hlir a lo a van Pathian hi chu a van tha awt rawh amah kan pawl a lawmna tur lo la ni leh mai thin te hi nia zen pawhin lo fak pawp pawp ang u in fak dam tur nia mi va tih dam aiin keimahni dam dei pawimawh nia tiru mahni tan chuan hman tangkai tur a nia chu chu ni keipawh hei A then chuan in lo hriat ve em? Ka zawng zawng hian fak che a nuam, ka engkim hi ta ni. Ka hmangaih che, ka hmangaih che. Ka zawng zawng hian chuan ka ei mi mi lamna tura rawngbawltu ka ni lo hrim hrim. Mi va ti hlim tura rawngbawltu ka ni lo hrim hrim. Ka hlimpui chanchin hi ka sawi a ni zawk. Ka fak a chanchin hi mi ka hrilh ve ni chauh zawk. Mi fak turin mi va tih hlim hi Kohhran ho va thih phur hi ka thusawi chhan a ni lo. Ka phur em a ka phur chan chanchin hi ka va hrilh a ni zawk. Chu zawk chu lawm turu. Chu tur chu ni kan rawngbawlna tur chu. Tha kan ti em a kan va hrilh a ni. Min tha an tih nan ni lovin. Pathian hi malsawmna hnar a ni. Kan ti a, a malsawmna hnar chu kan hre chiang lutuk a, mi kan va hrilh a ni zawk. Miten pawisa an pek theih nan a ni lo. Pawisa kan pe a, a that zia kan hmu ni zawk. Kan invest tawh hi hlawk kan ti lutuk a, mite ti ve rawh u, sawma pakhat pek te hi a tha nia kan va ti zawk a ni. Mi kan va kar a ni lo. Donation kan va khawn a ni lo Kristian te hian. Amah pek hi, amah fak hi a tha em mai a, i fak zel ang u kan va ti mai chauh zawk a ni. Chu chu Pathian fak thatna em em chu niin ka hria. Zaninah pawh hian chutiang chuan kan ngaihtuah theih chuan a tha ngawtin ka ring. Pathian hi a fak tlak lutuk a, chawimawi tlak lutuk a turu. Fakna hian thil a ti thei a, pawimawh ber chu zaninah hian i nunah Pathian fakna hi a takin lang chhuak se la, dampui thin la, hlimpui thin la, lungawipui la, i lungawi deuh dawn apiangin zai pawp rawh. A tha lutuk. Maw? Ka lawm zel ang Lalpa chuan tih te hi sa ila. Maw? I harsat lai te hian ka hrehawm lai na mana ang chhungah min pawm thin tih te hi han sawi la e. Mittui lo tla mahse kan lungawi si thin. Mittui te hi mittui tlak te hi in lo hre nge men lo te in lo ti ange aw. Hmanzan chu mittui te hi chu ka sawi nasa khawp a, mittui te hi vanramah hmanna tur a awm lo. Lei a hman char char tur. Awmzia tak chuan mittuiah hian feel good chemical endorphins a awm a ni. Mi thenkhat chu ka kei ka thin ka puak keh a ka thin ram chu ka tap a ti an ti a, a then chuan ka lungngai lutuk a ka tap a ti an ti. Lungngaih lan chhuahna kha maw an ti thin a ni lo. I lungngaihna hnem turin i mittui Lalpan a siam zawk. Mittui siam chhan hi dang sin. Then chuan kan lungngaih vang maw kan ti. Hei motor in chuang thin anga in ruih chang chuan in luak theih loh chuan a hram ngawih ngawih turu. Mahse kan luak zawh chuan ka thawl huai kan ti thin tiraw. Chutiang chiah chu mittui hi ni. I mittui a tlak hian, Pathian i hmangaihna avang te, i unaute i hmangaih vang te, chanchin tha avanga i mittui a tlak hian Lalpan a lo chhawk thin che. I mittui hi Samsung nga paruk chang riatah chuan a savun pengah lawmman turin a khawl vek. I mittui ten man a nei dawn, leiah hmang nasa rawh. Hmangaih te avang ten i mittui hmang nasa rawh. Pathian avang ta i mittui tla phei chu aw, Stone of Tears ah Lalpan a la chantir ang. A hlu dawn lutuk. Khawngaih loh mittui pawh awm. Sawi thui ka chak khawp mai mahse ka duh tawk ang. Mittui te hi engteh Lalpa tin maw i a tla anih chuan a tul a ni mai. A nih loh chuan maw fake deuh hian mittui tla ngawt thei miah lo. Tum viau mai la tawh. Chuvangin Pathian hian i mittui a ti tla thei nih chuan Lalpa ka lawm lutuk tih hi hrilh thin ang che. Lalpa nangmah hmangaih vang leh i thu vanga ka mittui tla a van hlu em tih tur a ni maw? Pawi ti suh, zak suh. Hei tluk a hlu awm lo. Nizanah pawh kan sawi tawh kha, thlarau bo i hmangaihna avang te, i unau te emaw i i i chhungte boral tawh te, in thiante boral tawh, in tawngtai sak thin boral tawh an awm nual ang. Chung chuan vanah engkim an hrefiah tawh. An tan i tawngtaina kha maw pui an ti lutuk. Van i thlen ve huna lawm thu hrilh chak che hin tam tawh lutuk asin. Anmahni hmangaih a ri mittui tla te hian lo hallelujah nasa tawh lutuk ania aw. Van lawmna siamtu ni mittui hi. Chuan a tul en chuan sum suh kan nawm theihna tura min pek a lo ni zawk a ni. Tin, tawi tein fakna leh tunlai khawvel ti lai te kha Kei chu tunlai, hei tunlai khawvel hi a chhe lam hi ka rilru hian awm vak lo ni chu maw. Pathian fak hi a tunlai khawp mai tih hi ka sawi chak zawng dang a ni tlat mai nih chu. A chan chu tunlai hi ka inti ve tlat mai ni game ah pawh hi maw. A nuam e, keini ai life chen an awm hi ka hre lo reng reng. Kei aia nuam ti awm se in in battle vel ila ka chak deuh hlek a ni chu maw. Tunge life nuam ti zawk a nih, a nuam tihna piah lamah a nih tu nun nge an awh zawk. Kan an inhnial anga a nih a audience ah tu nun nge in awh zawk te rawn ti se ka chak hi ka ring ve deuh tlat mai nih chu. A chan chu ringtu nun hi nuam e, kan hlu em alawm turu, min mamawh tu te an tam alawm turu. Chuvang chuan Pathian leh midang tana kan tih zawng zawng hi a lo hlu lutuk a. Malsawmna a ni. I zai te i hlu ni aw, i rawngbawlna i a hlu ni aw. In in music video hi engzat in nge dampui tawh ang, engzat in nge mutpui thin ang, engzat in nge mittui lo tlakpui tawh ang, thlarau bo engzat nge man tawng tih hi kan ngaihtuah thin em? Hla ziri peih loh deuh dan hian a awm ve ngeiin ka ring, mahse chu tak chu lal hnathawh hun a ni. A tangkai hun a ni. Hei ka mission field hi ka missionary work a ni tih nen han chhuak la maw, Lalpa in mal a sawm nasa dawn a ni. Chutiang chuan zaninah hian ngaihtuah ila, chuvangin tunlai khawvelah hian Pathian i fak a nih chuan i tunlai tawp a ni mai. Covid nu phei kha chuan nihna takah chuan love song hian min la hneh meuh lo, rawn lar hluai hi a awm deuh a. I kan ramah pawh hian love song leh ah insual tir tur phei chu ni lo mai thei a, love song leh Pathian hla hi a inpawt ngar ngar. Kha kan hun ve lai ti mai mai a, Sangni sawm Sangni sawm panga khan harhna ropui vek a rawn lar ve kha maw, a rawn lar a dawt leh chuan lil zo a rawn lar leh ni kha, kan an da chiah kha lil zo kha lo pawk nawlh mai ni, mahse lil zo kan hre leh tawh miah lo. Chumi hnuah Covid chiah harsatna kan tawh piang hian Pathian la tha lo chhuak thin. Mak lutuk. Tichuan Covid ah Pathian fak hla hi a rawn lar leh a, love song hit 20 sawm 11 chho ah khan in hmu mang miah lovang. Love song sa ho pawn hna an nei lo lutuk, tih tur vang lutuk. Lungngaih ni te hri vei ni hian ka duh ber che tih vel khawvel hi a lo tangkai nasa lo maw ni aw te ka ti phah deuh a. Chuvangin Pathian hla kha lo hit a, he tuna tlem thenkhat a rawn englo ve leh deuh a, mahse nun tak chu Krista ah a lo awm leh si a. Chuvangin tunlai fakna hla satute tluka tunlai khawvel hi kan awm chuang lo. Tunlai khawvel zinga i tel hi Pathian hnenah lawmthu sawi la chang hriang che. Chuvang chuan i tih pawhin ti tak tak ang che. Tunlai chuan an idol kan ni. Turu, chuvangin nangni te, TBZ te, hemi Synod zaipawl te leh zaipawl hrang hrang ho hi, zaipawl te pawh hi a rawn lar chho leh tan riau hi, in hre vek in ka ring. Heng zawng zawng hi tunlai khawvela rawngbawltu i ni tih hi in pawm la, i te lo a ni Pathian khawngaihna zarah. Chuvang chuan i pawimawh hun lai tak hian zai tam rawh u, rawngbawlna ten kal nasa rawh u, hah pawp. rawh u. Hah lo a hahdam theih loh. Hah te an chawl thin. Hah lo a chawl theih loh. Chuvangin kan hah anga kan chawl ang. Tiraw? Hah chawl ta tan hah leh chawlhna tur a awm tawh chuang hleinem. Maw? Chuvangin hah che kan chawl thin. Chuvangin in in hun lai hian in theih tawk, Pathian tan in theih tawk che ula, chu chuan thil nasa tak a ti thei dawn a ni. Kan hun lai zaipawl tluk reng renga combination tha. Zaithiam fal kan awm lo chungin khati khawp maiah khan maw engtia kan that theih, kan va inhmangaih em? Kan zaipawl hi hei zaipawl te branch hruaitute pawhin awm anga kan nih ve lai hi kan chak lai ber, kan inhmangaih lai ber, nuam ber chuti chu nih tum theuh ila kan chak vek a ni mai. Chutiang tur chuan zaninah hian Pathian tan inhlan thar ila. Lalpa, ka theihna tha berin ka fak dawn che. Mi tam tak i hnenah hruai turin kan hla te hi mal min sawm la, hla thlanah min tanpui la, hla sakah min pui la, kan kalna apiangah i I hmanraw tha ber ni turin zan hian min siam thar ang che. Keimah tha ber hlan che ka duh ni. Fakna hian thil a ti thei nih chuan Lalpa i hmanruah min hmang ve rawh pakhatah tal ti hi maw kan rilruah sawi theuh ila. Hei keimah chanchin bikah pawh hei fakhla te ka siam ve thin mahse ka sawi tawh kha. Nangmahni angin engmah solfa pawh ka thiam lo, music pawh ka thiam lo. Hmanah chuan zai thiam emaw ka inti, mahse ka lo ni lo va. Pu Valte recording studio ah ka zuk kal, Pu Valte khaw maw khawngaih takin kan zai ve hrim hrim tiang ka ti a, kan zai ve a. A rawn play chu a Pu Valte a chiang e ka ti a. Khat atang khan zai thiam class ah hian ka indah ta miah lo ni chu, ka lo zai thiam lo tak tak kha lo nia. Hetia studio hian a lo chiang khawp mai a zai thiam leh a thiam lo hi. Tah chuan mahse vawiin thlengin ka theihna zawng zawng erawh chuan ka zai thin. Bass te hi ka kham lo thin a, i soprano hian ka sa nasa lutuk. A chan chu hei a ana theih tawk a han zai hi keimah chuan ka feel bik thin hian ka hria a, nuam ka ti thin hi chu. Patling khu upa an ru nen khuan kan bass phal lo ni thin in ka hria. Kan zai ul ul mai pachang hi mahse a nuam thin. Ka zai thiam lo mah ila, kan theihna tha ber maw? Chutiang mi ka ni chung chuan Lalpa hlai hmang se i rawngbawlna pakhat tala min hmang ve rawh, a thu ka lo tum ve teh ang a ka ti. Chumi ka ziah chu mal a lo sawm thin. Duhna nizanah kan zir kha. Thlarau Thianghlimin a tanpui duh chu duhna hi a ni. Duhna tak tak neia i mualpho pawh huama kan han tih hian, chawi belh pawh huama kan han tih hian, Mal a lo sawm thin. Tuna Maruat ila ka thinlungah nung tih te hi ei midang bula han sawi chhuah tlak chu ni vak lo nang a, heng te hi loan kan la Pathian rawngbawlna turin in sak nan pawh loan kan la ngam a nih chuan lei leh van lal ber tan kan van in tur tan loan la ngan ti nuai nih kan la rul tunah hian mahse Lalpana hmang asin an dam phah nasa asin. Fakna hian thil a ti thei sin. A ngaithlatu te Pi Zohlimi te ho Pitar te te kha i mi mai an dam chuan kan dam ve teh ang ka ti a, ka dam mai ni ti. Tak takin chu chu testimony a sawi. Hmanzanah aah Leitan East ah khan an kal a, nu pakhat hian inkhawm bang min lo nghak a, hmanzana i lo kal khan ka be chak lutuk che mahse ka be ka be ngam lo che a tia zan in chu ka lo chang tawp che tih enge ka ti a. Kha maw i la phuah sai lo an i dam leh ngei dawn i tih kha. Ka depress zual ai ka ngaithla ka veng vek ka dam vek a ti. Ka lawm lutuk a nih chu. Pathian hian fak hla te hi hmang lutuk a, fak hla hian thil a ti thei nasa lutuk a, i fak hla i aw hi Lalpan a hmang nasa a ni. Chuvangin fak nasa teh. Nang a hmang duh che nih chuan lawm takin, hlim takin, inpe takin, thatho takin i theihna tha ber, nangmah i skill tha ber nen khan Lalpa fak la, chu chu Lalpan a hmang ngei ngei ang, a ropui nan a hmang ang. Chuvangin tunlai khawvela Lalpan a hman ve lai che hian i theih tawk chhuah rawh. Mi thenkhat zaithiam Illuminati kan tih an thlarau hralh ho An chanchin inchhiar thin in ka ring. A rei emaw? A lar chu an lar e. Mahse lar hi lo pawimawh ber lo. An thinlungah chuan ṭahna a tam lutuk. Michael Jackson-a te ngei pawh a ni. Lady Gaga te ngei pawh an ni zawk. Chuvang chuan maw, a tawpah chuan lar lo mah ila, a thlungtu a lo ṭhat chuan a lo daih rei zel mai. Tunlaia sual pakhat an sawi lian tak chu celibacy hi ni. Inlak celeb tum lutukna hi inlak hit tumna hi ringtu tan pawh kan inenfiah nan a pawimawh khawp mai. Chuvangin Lalpa hit rawh se. Kan nunah hian Lalpa a hit chuan maw ama lan hun apiangah ropuiin kan lo lang ve zawk thin a lo ni. Chu tak zawk chu i tih khalh miah lo vila turu Lalpa ropuina turin ho in bei tak tak teh ang. Ropui a ngamtu kan ni kan hneng a, in zaipawl chung hian mi tam tak nun siam tha turin in buatsaih ula kan duh na ah pawh zai satliah loin maw Lalpa hmang rawh aw. Zaninah hian tute emaw chu lo kal leh ngei ang a, chung ho chuan direct in kan hlai lo hmang rawh tiang chi kha thinlung leh tih tak zet a va sa chhuak turin ka lo chah duh cheu ni. Kan tih ho lai hian ho u kan ram hi a that ber lai ni rawh se. Turu ram thar siam turin Pathian fak lamang hian ho u kan khawvel hi kan Mizoram khawvel hi tih danglam tum ang u. Nuam deuh a siam tum ang u. Miten fak la nuam an tih tur khawp hian inbei tak tak teh ang. Chutiang anga kan inpek chuan a hmangtu lawm zawng hi nih a rinawm sia, inpuan a duh sia. Chuvangin zaninah hian ho kan theih tawkin Pathian chawimawi ila, fak ila. Keini aia tunlai khawvelah Lalpan a hman tur dang an awm lo aniang, nang leh kei mi fel lo min ko tlat. Chuvangin theih tawka fak turin kan chah deuh chu a tawp berah chuan putar damlo pakhat chungchang han sawi kan duh deuh va. Tah chuan putar pakhat hi kum sawmriat a dam tawh a. Pathian khawngaihna zarah hrisel hle mai a damdawiin pawh la lut ngai lo an ti. Tichuan damdawiin a va lut ve ta a, kar khat dam lo a. Kar khat hnuah chuan a taksa te lo chak deuh va. A chhuah ni a lo thleng ta a, tah chuan a chhuah ni a lo thlen chuan a bil kha doctor khan a va entir a, an en a, a bil an phek a, an en an en a, a tawpah chuan cheng nuaih khat lai kha lo ni ta mai, an en vang vang a ti hian a phek leh thin, tah chuan a mittui a lo far a ni an ti, a mittui kha a lo far a. Doctor chuan a upa tawh sia khawngaih khawp mai, E ka pu, lungngai suh, kha kha dah rawh, i sumin harsa nih chuan kan lo calculate tha leh ang, kan lo ti tha leh ang, chhuak tawp la, nakinah bill chu ai tlem zawk a tih kan tum dawn nia, tiin a hrilh a ni. Mahse, chu putar chuan doctor hnenah chuan, Doctor, ka bill tam vanga ka mittui hi tla ni lo. Pathianin kum 80 min veng tawh a, kar khat chhung lek ka dam man nuaih khat a lo tling hi. Min ven tawhna ka ngaihtuahin Pathian hi ropui ka ti lutuk a. Pathian khawngaihna avangin ka mittui a tla a ni ti. Zaninah hian Pathian khawngaihna hian a va veng nasa tawh che em. Nang leh kei hi Pathian khawngaihna hian vawiinah hian turu lawmna tur a van tam em. Hmanni lawkah an ka hre chhuak thei ta lo kan kalnaah chuan an fapa dam an an tlangval a dam lo. Chutah chuan an sawi chu vawi khat a damdawi khaina nuaihsawm a ngai a an ti nih chu. Dam man hi to asin. Tawng thei lo vuina chanchin kan sawi kha, tawng theih man te hi to asin. Zaninah hian chu putar chuan a pawisa hi a lungngaihna a ni lo va, Pathian khawngaihna a thlir a, kar khatah nuaih khat a nih chuan ka bil hi ka chhut a, Lalpa hi ka pe seng dawn em nia, khawngaihna hi a ti. Zaninah hian nang leh kei, khawngaihna hei leh chen min vengtu hi fak mai loh chu tih tur a awm lo. Tiru, chawimawi mai loh chu tih tur kan nei hleinem. He hun, he ni min thlangtu hi, he zaipawla min pelhtuin mi dang a ni lo. Hriselna min petu hi, chu chu zaninah hian hre thar ila, ka theihna tlem te talin Lalpa chu fak mai tur ka lo ni tih hi kan chhar chhuak theiin ka ring a ni. Thu kan sawi te Lalpan kan tan malsawm rawh se. Amen. Pathian hma kunin tawngtai ang. Lalpa, kan nihna dik tak kan chhut hi chuan lawm mai tur chu kan ni e. Zan inah ringawt helai lo thleng thei a, min han siam ringawt te, tawng thei a min siam te, hre thei a min siam te. Lalpa, mi tam tak Aizawl khawpui an awm lai a, Zaipawlah tel ve tura i mite kal tlanga koh kan an ni ringawt mai te. Khawngaihna a ni tih kan hriat hian i hming kan fak a lawm thu kan hrilh a che. Nang chu i van tha em? Lalpa kan damna i ni a, thlamuanna i ni a, kan nunna i ni a. Lalpa kan Pathian, kan helhkam zawng zawng pawh chawlhna chu Kalvari tlang a ni. Kraws ropui zia zan ila min hriat thar tir leh la. I hmangaihna ropui zia min hriat thar tir leh la. Lalpa, fakna thil tih theihna a taka tem turin Lalpa fak duh thinlung min pe zel ang che. Lalpa kan Pathian kan aw te zanin ah hian kan hlan che. Kan kut i rawngbâwl nan kan hlan che a. Kan mittui pawh Lalpa hmangaihna mittui atan kan hlan che a. Lalpa, kan beng pawh Lalpa nangma aw hriat nan kan hlan che a. Kan ke te pawh zual ko ah i man atan kan pe thar leh e. Kan aw Lalpa nangin hmang la, kan lei hmang la. Zaninah hian lei sangkhat pawh min pek belh mah la, nangmah fak nan bawk kan hlan ang. Lalpa kan Pathian, fakna thil ti thei. Lalpa kan Pathian kan awka atangin min chhuah tir la, he zaipawl hi langin lo hmang la, zaipawl fakna atangin damna lo thleng rawh se. Lalpa zaipawl rawngbawina nangin mal min sawm sak la, kan aw i ropuina turin kan hlan e, a hretu apiang tan malsawmna lo ni se la. Lalpa kan hla te, tuna YouTube awm tawh te, nak zanah te kan sak tur leh thil kan la tih leh zel tur pawh I ropui nan kan hlan. Lalpa, zaipawla min hman chung hian thlarau bo tam tak hman kan duh a. Chuta tan chuan kan aw tlawm tak hi thil ti theiah cham tir ang che. I chenna hnuaiah chuan engkim a theih tih kan hria a. Khawngaih takin Lalpa fakna thil ti thei lo chhuak sela. Paula leh Sila fakna hla ang sak chhuah kha kan duh. Lalpa, chuvang chuan kan nawmsak chauh rawngbawl kan thlang lo va. Lalpa tih duh dah tuar leh natna hmunah pawh nangmah fak duh thinlung min pe la. Lalpa taksa tichhila i rawngbâwl turin min ṭanpui thar leh ang che. Lalpa kan Pathian kan aw te, Lalpa nangman i ropui nan mang zela hla ṭha min pe la, kan conductor malsawm la, zaipawl hrang hranga mite malsawm la, kan hruaitu dangte pawh malsawm la. Lalpa kan Pathian, he i ram a bik takin Mizoram chhungah hian na an tam lutuk. Natna vei te tan Lalpa tisa leh thlarau lam natna vei zawng zawng te tan kan aw i tan kan thawh e. Min hmansak ang che khawngaih takin. Lalpa kan thiam kan ti lo, kan tha pawh kan ti lo. Min thlan ve avangin Lalpa theih tawk a fak che kan duh a. Lalpa thlaphang te an tam ania. Thlaphang te tan thlamuanna aw min pe ang che. Lalpa beisei bo te an tam lutuk, beisei bo te tan beiseina aw ah kan aw min hmansak ang che. Khawngaih takin Lalpa i ke bulah mi hruai thei turin min tanpui la. Kalvari tlang duhawmzia sa chhuak thei turin min tanpui la. Lalpa kan Pathian, chu mai chu kan la duh lo. Chu damna, chu thil tih theih, Kraws thisen thil tih theihna chuan keimahni pawh min ti dam tel rawh se. Kan thlarau lam nun min ti chak se la, nangmah inpawlna nun min ti chak se la, Lalpa kan taksa hrisel lohna awm te pawh Lalpa kan Pathian nangmah fakna ka atangin min ti dam chhunzawm zel ang che. Chu thil tih theihna chu hmang chhuak ngam turin huaisenna in min thuam la. Kan mamawh ber chu Thlarau Thianghlim thil tih theihna a ni. Thlarau Thianghlim zanin ah hian kan ngai che, kan duh che, kan nun atan kan welcome che, lo lut ang che, min hruai ang che. Chak zawk a i rawn kan bawl theihna turin kan retreat mal min sawm la, i khawngaihna chauh chhuang turin min pui la. Lalpa. Nangmah i tan, nangmah avanga nung, nangmah avanga che kan nih ang chiahin Lalpa i tana che a, i tana nung turin zaninah kan rawn inhlan thar e. Ropui chawimawi ta ni se, Lal Isua Krista hming kan dil a che. Amen.